Ang lo a, thenkhat hi chuan in nuam tih zawng chu a va han mawl ve. Ka ka um let ngat dawn. I va tlan hlauhawm ve, ka accident phah tep alawm. Khawngaih ni side ah tlan hram rawh, mi su tep alawm. Ka rawng side ah i rawn tlan ngar ngar kha i hmu lo mi. Lungthi lah ka tleng thla tep alawm, ka tlan chak tho tih chu ka hria, khawngaih fimkhur rawh. Khatiang kha chu chi loh, mi hmu reng a, kawngkawi a intawk pawh kan ni lo maw, in che sual ang. Aw, khawngaihin ka thinrim chuang lo, mahse. Thil midang nunna i i eng lo thei. A hlauhawm lutuk khatiang kha chuan tlan tawh suh. Aw, mahni side ah tal tlan rawh khawngaihin. Hlauhawm lutuk alawm. Lungthi a lo awm hian ka tlan chak ka zep miah lo, thiam thu ka nei lo ka tlan chak ah chuan. Mahse, a rawn tla side a la lo reng reng a.